kumsang ni somni pakhat me ni som pathuma khan South Korea chuan Grand 57 Beksang Award semna hun chu bo sail in he event hi South Korea entertainment industry a chuan event puimo tak mai nia he award semna hun kumtina an man thina hian lemchang thiam te zai thiam de chuan award ro pui tak tak chu dong thinin mi zong zong po in an ngai hlu hle bok ani te chuan hemi tuma award an semna hian mi te makte deuh mai thil aron thlenga South Korea actress pakhat chu stage a chuan ron in lan thutin chu actress chuan the grand prize di sang dong tu tur chu aron pang dona chutia stage a alo lon che chuan thlir tu mi pui zong zong de chuan mak an ti mai ba ka mel tha an ti hlam emema tin mi pui ti mit mua a in lan nun ber ai khan kom som hni vel la ya alan no pan mel zok ba ka mu anwa min a mel te chu anung sar maya chuta a mel thatak te a pian dik thlap te a thom no hak nal tak te le a samtle siaw mai te mi tina an han mu chuan actress chu kom som nga ai upa ani to ani ti le a fa ti po an pui tling jep to ani ti chu rin hnel ol tak tur ani reng bok ani chu actress mel thatak mai mi tina internet lam thlenga an se zui loi loi chu tu dang ma ni lavin lemchang thiam tak go hyun chang ani a ani hi lemchang thiam lar tak ni thin in actress lar tak tak ti pahni jonji huna le cu jina tinen po khan huang khata anda atlan thei boka ti chuan South Korea business dynasty a mi chal langbir mai pasala ani hnuwa le har sana tam tak ato hnuwa po go hyun changi ala mel that em na chan le ala no pan hle chan chu enge ni ta ang le I han thler sel don ti ang go hyun changi hi march ni ni kumsang kha zakwa somsari pakhata kha na lo pianga kumsom puriya ta upa chau alani ilayen Miss Korea 1989 pijena first runner up ni na te alo ho to a in a mel that mai pe alama a zai em awang le lemchan lam thleng po a athiam em awang hian entertainment industry a zwan lo po chu atan chuan thil har salo takani a arol puite zinga po adang lam falin mei chekom nuam tak le fil tak ani boka le chuan entertainment industry a azwan atanga komsom hi chungvel kha chu chulama chuan ain thlor binga heti la hian hlo tlena tam tak chu changchhawin lemchan na khowela po a hming chu a cher tha hle boka hengti awang hian mi tam tak le chuan go hyun changi chuan mi ho satak mai fapa pasala nein umre chung lai mai housewife in omani ti po chu an the changlo hialani ti chuan kumsang kha sakwa samkwa panga khan go hyun changi chuan SBS drama pakhat chu changin he drama hi the National Drama of South Korea ti te pu in ansoya ti chuan he drama hian viewership rating 67% lai mu in khati honlaya viewership rating po kha abrek cheng hle maya ma se chotia alim chan career te atha chaudon tan che tia chuan go hyun chung chuan mi poite thin de thong tak mai thil ron puangin chu thil chu pasal hwal ani thole entertainment industry po achol sandon thu ani a chu thil chuan go hyun jing fan se so atilungai hlom hle hi ani ya chuan go hyun jingin entertainment industry achol san hnuwa hian Sensegi grupa an vice chairman Chang Yang Jin chu pasala nein ani hi Samsung company din to Lee Byung chola tupa ani a he Samsung company hi South Korea company lian ber ti singami ani ome te chuan Samsung company hian thil chi sang sang sem chokin electric lamte shipbuilding lamte construction lamte le finance lamte an khoi bok china chu mai ni lo he company hian South Korea GDP a 17% like hi thopuin ramchung economy thanlen zelna a nasatakin apui hi ani Samsung neitu te chhungkua li chhungkua ti hian business lama chau hian influence an nei thalawa South Korea political lama po hian thu an nei lian emema tin Sensegi group hi Samsung company to hnoya hian om to lavin an mani in injel bona sang nei ve to ma se anei tu te hi chhungkua ani thawawangin anin somna po atha emema he corporate dynasty ami thil ti theibir te singa pakha chu Lee Myung hi nin ani hi Samsung company din to Lee Byung chula fanano pangberle chong eujinanu ani a te chuan Lee Myung Hu hi leadership anei that ema wangle an group chu nasataka ma ason tir wangin
huinop sinsegi ti in ansui chin hiala chumai baka liming hiu hi kumsang ni somni October tha boralta Samsung company chairman hlui li kun hiya unaw no ni bukin li chhungkua mi poimo tak ani awangle Samsung company a po hian mi thil ti thei tak ani awangin Korea rama chuan me thil ti thei ber ti singami ani nge ani kumsang kha zakwa samret pasaria li bing chula aboral tak nu akhan afapa pathumna li kyun hiwa chuan Samsung company a chairman ni na chu a chel chhunzoma afadang panga ti po hian ni na sang tak tak chu chel hlom bekin chanlo thatak chu an changve boka amai ro chu an unaw zinga ano pangber li miang hi ero chu an business khoilaya a hlok lo ber sansegi department store chu enkolter ni in heti lai hian mun hnia che department store hi hon alani boka ma se hetia sumdon hlok lo ber a enkol chung po hian li miang hi chuan asum dona chu ati thangna sa in South Korea retail market ti changtlong tu le hilian tu ber ti chingami ani zui ta ngi a hengti awang hian li miang hi hian sensegi company hi South Korea retail company lian ber pola asiamani ti chu phathei rol ani talo bok ani amai ro chu li miang hi business woman ani ma hian minu puile nu te aloni bereng to thina kumsom ni palimi lek ani lain li miang hi hian pasal nein fa po aneya hetia business alo chel ma kumsom don lai kha chu ina chon omtop chinin apasal le afa te chu thatakena en kola ma se anun thak dang lam hlok to thil thleng chu om ta tlat mai chu apa Samsung company nei to li biang chula chuan a company a kaltura ati thuta wangle company a chuan thokbe tura ati tak wang khani in ati ra chuan li miang hi chuan company a thowe chu adula wangin apa chu anial na sei mema ma se chutia afano ina anial ta ka chuan apa li biang chula chu a thinarim hlemaya heta hian apa chuan ina omreng lo tole na thok torte a society lian thamzo ka telbe tor chuan a shelna sei mema ti chuan kumsang kha zakwa samsari pakwa khan li miang hi chuan business lam chu lo chil tangi nge in sinsegi grupa chuan director ani takngal ani mi pakhatina asoidana chuan li miang hi in business lam alo chilma khan apa li biang chula chuan afano chu office a kaulotin thuron thatak mai pathom apia chuta athuron pek ta chu li miang hi po chuan amang tangkai hle ni na soya chungte chu mi irin ngam lo tor te chu innoya na thoka la lola innoya na thoka ilak to te chu ring hel to ngai su midang te thuron ngai changin ngai thlachin la nangma le nangma in thunun tum tlat pokang che ti te le midang te chu engang mi poni se a tha theyang berin ti thinang che ti te ni a heiba ka hian me then khatena an soidana chuan li biang chulan afano li miang hi hna department store enkol tora ati na chan kha chu naha thlak tak tak tho tor khati hun lai khan department store a khan al omlo awangin afano chuan achung kwali atna chu thataka enkol kop thei abi sei wangnin an soya ti chuan chairman lia aboral thleng khan li miang hi chuan jing le tlai piangin apa chu abiwe che thina he thil hian an pa fa in kar thatna atilang chang te nge ani ma se khatia apa aboral tak no khan li miang hi chuan apa thita chu atwar emema chung alungai na te a chho sang khai abi se dewa wang chuan United States a azinta a amai ro chu ta chuan rin nau tak main US a azina tang hian li miang hi chuan marketing plan thatak mai chu a shet beleta a heta hian South Korea rama e-mart ron Indian channa bolpui launita in hi South Korea discount supermarket masaber ani zoida boka this one December ni somni kumsang ni somperuka khan e-mart chuan South Korea rampuma dor za somruk ngot mai chu ron nei man nge in sinsegi company a division hlotling ber ani zoida boka heng a hlotlena zongsong ti awang hian li miang hi chuan kumsang ni palia le kumsang ni panga khan South Korea a mechi billion air house ber ni na a chel zoida bokani ti chuan sinsegi company din to chairman li miang hi chuan a hausakna le a company te chu a fapa vice chairman ni lai mek chong yujin hna chuan a hlan ta veka chu thil chu chong yujin tan chuan a hmalam hunata na masona poimo tak mai ni in alandana an chung ko business chu ain kol chun zom ve angai don ta a tin Samsung company chairman Li Jiang Ing le
chung yang chin ti hi cousin ni in an company te po hi sumdon na ma chuan in elve viau thin thoma se anu now in car ero cho la thareng thinin in le china po thatak an nei dun ring tho ani chung eu chin a hian United States a lekha azir lain sumdon dan tor ro hmana thadeu cho angai to chhakta a chuta chuan Starbucks an ti chu South Korea rama chuan hmelsha tir ve in chu business chu a hlotling thian maya chu mai ba ka South Korea a ma saber na atan Apple le Tesla store te chu a hong boka chutia international brand te South Korea alak lu tak zela chuan chung eu chin a chuan a sumdon hwang chu zau deu dewin sin se ki tan po sumdon a thar to chu angai to chwak zel boka the chuan business ro pui tak chhungkua atanga lo piang ani awang le ama nge po sumdon lama mitalen nei thatak ani awangin chung eu chin a chu businessman hlotling tak ani rengot lawa ani hi leadership thatak ani awangle mikom nuam tak ani buka wangin alar ema chung anon moi tak le a personality thatak te chuan mi zongzong te chu a hip chinin chung jinga chuan atira kan soitak actress go hyun changi pokha atil ve bokaloni a te chuan kumsang khasakwa samkwa panga khan go hyun changi chuan United States a chol a man lain Broadway musical enator theater ticket chu Winter Garden theater aleya amiro chu English athiam chen lo em wangin theater thim taka chuan mi pui anlo tam to box sinen a thotna tur chu azong hu theitare re lawa ma se chutia a thotna tur azong boilai bel chu chung eu chin khan lo moringin awa pan hnai nuwa a thotna tur chu azon mu pui ta ngala ya chuan go hyun changi chuan alom zia lan tirnan zanje ei puya alo som ta ngal wata ma se chung eu chin chuan mi chepil thatakina zanje ei puya asom chu lo du lovin ama chu asom tu zok ni adua de chuan go hyun changi chu zanje kel puya chuan chung eu chin zok chuan asom le ta zok ani chuta tang chuan an pahnia anin kara chuan thil engemaw chu aron om tat ta halin chung eu chin a fiam thudu na tile kom anom em na te chuan go hyun changi chu a hi pe mema tin go hyun changi hmel that na tile man in ring tok tak ani te chuan chung eu chin po chu a hi ve hle boka te chuan an pahni in kar chu ani tel chuan thuk ta tel telin anin ngai zom he ta tel tela chutia anin ngai zo la tanga reivak lo nu me tha kum sang kha zakwa samkwa panga khan kum som hne pali le ka upa alani lain go hyun changi chuan chung eu chin a chu pasala nei turin thutluk na asiam ta ngala te chuan go hyun changi chuan entertainment industry chu a chho san hnuwa chung eu chin a chu pasala nein a pasal le an fa lo piang tur tan chuan anon pum mangral turin thutluk na chu asiam ta a chung ko thatak le hlim tak chung eu chin nen chuan an din theipo abui se hle bok ani nima sila go hyun changi tan chuan a entertainment career te mansan leka chung ka hosa tak mai pasala nei tura thutluk na siam chu a har sa ve hle a chu mai ba ka chung eu chin tan po chuan a chung ka na a mei chem mangai tak mai no pui nei tura dil chu thil ol ai tak ani bik lo ve tho boka a chan chu 90s chhobe lai khan South Korea chuan no pui pasal zon konga an fir zwal emema mi ho sa chung kwa te chuan an chung ko khosak mel pui deuh te chu an fa te no puya emo pasala emo an nei tir tlang puya chu mai ba ka khati lai khan lem chang thiam te le zai thiam te chu an langai sang lo emema thiam thil pakhat ve maya an ngai thin bok ani ti chuan chumi ni wan chuan chung eu chin tan po go hyun changi ni na in nei tura anu le pa ti phalna lak chu thil har sa tak ni in boina tam tak po an tok ve ta boka ma se atopa chuan boina tam takara chung eu chin chuan a chung te na chuan na pui nei chu dil chuak thei da shamin an pahnia chuan ani nei theita a ma se go hyun chumi tan po mi ho sa tak chung ko a mau han ni chu thil nuam tak le thil ol ai tak chu ani bi khau lo thung university a po injir chuak ve vek to ma se a pasale chung da chuan go hyun changi chu actress mai chaw ani awangin a pasale chung da chuan an in hniam ba ka an mu se thei hle ni in an soi ani amai ro chu go hyun chungi po hian a pasal chung dena an ngai na ve theinan le rol pol to ka a khosak ve theinan hian thil chi sang sang atina save ema English te po zer thale in asiam te po azira a pasal tan chuan fanole fapa te po chu a shin sak boka nga se chu de chung po chuan go hyun changi chu a pasal chung da chuan an mo tan chuan an pom thei tak tak lo za ani tur angin an za thei tak tak lo boka
he thil hi mi then khatina an soidan phei chuan chung ko in mo khoma piang ta hian go hyun changi chuan an ti a chom ve thelo nan English ngatin anin be thinin an soya ma se chung tho de chu go hyun changi ve thong chuan thudik ani lo thu a sei ve thong hei ba ka hian chong eu chin le go hyun changi ti in nei atanga kum hi na kum sang kha sakwa sungpa pasari khan paparazzi te chuan go hyun changin a pasalapa an in atanga a hong tur chu among thalai thla lo la fu in chu an thalak chu mi puiti hmu thei tura phaulan ani chuan along hmu tu te chu a thong hlom hle maya chutia mi ti a thon em na chan chu go hyun changi chu mi hausa tak chung ko mo no ni ve si in a thom no hak te chu a that lo mai ba ka a mel ti le om dan shim chu chung ko hausa taka loilut mi hausa nu in che dan tor ani lo em wang ani a chuba ka go hyun changi chu a pasalapa ma chuan a za melin a pasalapa chu a hlo mi hle boka khangti awang khan khati lai khan go hyun changi le a pasala chung te in ka chu mi de chuan an soi du ta em a tin mi tam tak te na an be se angle an lo rin lok a ngo chuan go hyun changi hian mi hausa tak mai pasala nei nu a hian anuam savak lo ani ti chu an che thiam thei ta boka chu mai ba ka go hyun changi po hian a pasal chu fa a hrin sak ani chuan an pahnia anin kar ti po kha a nge pha sot ba ka a pasal chung te ne na anin kar ti po chu a that sot a be se ya ma se fa ani tak nu a po hian a pasal chung te ne na anin kar chu a tha thei tak tak chong lo ani chati lai me kin go hyun changi po hi pon lama a thian te ne na chok fo thinin zo in lai te po hi mu ani fo thina he azuina wang hian boina po atok fo to renga tum khat phei chu go hyun changi chu film an chana tor hmuna zurui chunga wakalin heta hian boina ato pha tum khat le po zanrei to lama zuarui wangin traffic accident atok nge to ani oma hei ba ka hian October thakum sang ni pathuma po khan thilpui takmai pakhat athleng le a chuta chuan Porsche car 1 million za sumsari manjit mai sinse ke company ta chu an chat lo lai nu rok chho ani a chu car chu company ina an hun poimo an man thin ni in an VIP mi khwal te chuan atana an da bek ani nge a ti chuan he car bodan chung changa go hyun changi seidana chuan gengmena bar pakhata zo in zo to hnu jing lamdar thum bela a car khalsak to tor substitute driver chu abyak thole chu driver hna chuan Henry Varpaka anoniana anin hmona tor hmuna kalpui tura a shil thu soya ma se an kalna tor hmun an thlen chuan a car cha bi chu kara chuan rei lote akal son lok thole avalet le hnuwa chuan a car chu an lo ruk bo man dei to thu soya te chuan chu thil thlenga wang chuan mi tam tak te chuan zo na tam tak ron nei ngalin chuta chuan engwangin nge go hyun changi khan pa ka khan zan rei to taka anu hutora akala anu chena hunla CEO cho dong cho aom na atanga mun hello taka om ani reng thosia ti tile engwangin nge company ina ahun bik sia an man thin company car man to tak mai cho a khal chwa an phal sak ti te cho anita a te chuan sin se gi company in jail bon fil tak le dan khau tak nei langtlang taka business kalpui thin cho go hyun changin company car man to tak mai dan anglo taka alo khal chwa awang le chumi awanga ruk bo ani ta ka wang chuan sense gi company hming chu a chet pha ta hle maya heti lai mekin chang eu china sha chang tu takina a soidana chuan khami tum che khan go hyun changi zanrei tak thenga a chua za om lo taka a khosak voi khatna ani lo ti na soya a pasal chung eu china po hian voi tam tak go hyun changi hna hian aum dan de cho siam thatura ati to thote le zanrei tak taka motor khal chhuak to lo tura a shil thu te asoya ma se go hyun changi hian a pasal tu soite cho a zom thate chem lo ani melta ani te chuan chutia ka ruk bo ani ta ka wang chuan go hyun changi le a pasal chang eu ji na ti in kar zau to tak mai le hlim om lo tak mai cho a zaw le zwal pha hi maya chumi wang chuan go hyun changi chanchin te chuan kum sang ni pathuma khan mi zong song te ngai ben cho a hlo le na sa zwala in South Korea rama mi hausa hawina ziak lo dan an nei pakhat chu an chung ko hming a chiat tam don ai chuan in chen mai an u zok thena chutiang che chuan chong eu chen le go hyun changi khan ani nei don khan har sana tam tak te kha lo tok ma se anin chen don mi chuan hun po an du ri lo hle a darkar ni chung lekin ko ta chuan anin chen chu an ti fil der mai December ni kwa khan
go hiun changi chuan in chen le kha chu thelu tin a pasal ne na in chen adu chan ti po chu azek te boka ti chuan go hiun changi chuan kumriat le tharuk chunga pasala alo nei to le a fa ti pahni pa chong yu chin chu a then ta ani ti chuan kot lam po chuan go hiun changi le chung yu chin ate in chen chu lo pompui ngalin an fa ti pahni mi pa kumnga upa le me chia kum thum mi te chu an pa chong yu chin na a en kol tura arel sakba ka anu pe go hiun chungi po chu poisa billion 1.5 on petora thu pe en hi US dollar chuan million 1.4 ve lai ani nge a ma se chung poisa te chu a zalen na le nan le a fa ti pahni a en kol thelo phanan chuan a tok zo lo hle thung chu mai ba ka sin se gi company chuan go hiun changi chu an blacklist da ngal makin a thalak le a ming reng te po chu an company a chuan tarlan le phaulan phal ani lawa tin sin se gi thopui company te tan po chuan go hiun changi chu an thom hno le thil dang brand ambassador atan po mang thei da lo ngalin sin se gi company chuan go hiun changi kal le zel na tur chu thui takin an dang na sa hle boka amai ro chu go hiun changi hi mi be dong ma tak chu ani bi khaulo a pasal ne na anin chen hnu lok hian entertainment industry a alu le tak tho apong ta a hetia entertainment industry a alu le hnuwa a drama chan le masak ber chu spring day ti ni in he drama hian an release atanga reilote a en2 anga ngalin viewership record te po a break hial le bok ani te chuan chu ta tang chuan go hiun changi chuan a drama chana te chuan a changkunu ber ani emo mi solima emo po changma se a drama chan to pho chu a hne so thin a hlotling the em ema women on the beach ti chu kumsang ni paruka khan changle en kumsang ni pakwa khan queen sondok ti chu a changle boka chumi wang chuan a tlei rol choa a larti live ang thau khan a lartan ne tamek boka te chuan kumsang ni soma khan go hiun chungi tan chuan kum thatak le chin che thlak tak mai chu ron thlengin kami kum khan go hiun changi chuan SBS drama award simna deisang grand prize chu adong ta a chuta award dona wanga lom tho a soila chuan go hiun changi thu soi pakhat chuan alo thlir tu ti mit toipo ati tla hel thei nge ani chuta chuan go hiun changi chuan tona ka thiltawn hlim tak te hi ka fatin TV atang talin lo mu ve the se ti in soya tin go hiun changi chuan a fate no pang tak maya akal sana wanga a in thiam lo na te a fate tak ngel po a mu an phal sak lo wanga a tor na te du lo hnu ani na te le kalsan ani na te awang chuan go hiun changi non chu a shom the emema ma se chung a thil tor song song te le arel ron na te chu anon kal chhozel na atana thil poimo tak mai ani thom sia tin arinda na chuan a acting career te a siam that deuh hnuwa a fati po ina TV atang tala anlo mu ve the abe sei bok ani ti chuan khatia a fati a chosan hnu loka khan a pasal chong eugene unau no chong yu kyangin lo en kol sun zamin ani hi sinse ge company a CEO ni lai mek ani nge a ma se kumsang ni som pakhada khan chong eugene chuan a voi ni na ata no pui dang nei le in chuta anu pui chu hanji hei ani a ani hi Korean air chairman Louis Fanoni in pianist thiam tak ani boka te chuan ani nei atanga reilote an pani hian fa ni le thwain phir an neya heta tang hian go hiun chingi fa te po khan no tia kautor an nei zui ve ta bok ani chong yu chan le go hiun changi te fapa chong hiu chan hian apa fin le thil sha thiam theina te chu ron chom zelin anu go hiun changi mel thana te po chu aron chom tel boka hetia afin mai pia lama mel tha chau hi ani lawa zerlai thiam thei tak po ani tel boka apa chong yu jin po kha middle school South Korea akal zo to hnuwa khan azirna te chunzom torin United States akala chuta po chuan athiam thei pol tak ni in mi hui khom thiam tak le leadership ni thatak ani a chumi ni wang chuan student council president a te po thlan hial ni in university thaber pola an ngai Cornell's University a po admission amu hial nge ani chuti lai mek chuan go hiun changi fano pangjok chun hei ve thung chuan anu hmel che choron pu ve thungin a hmel thatba ka ami zia te thleng chuan anu chu a chhon ema ma se go hiun changi le afa te hi anin hulona are do ema wangin anin somna ti po kha adal tela afa te tan tak phei chuan anno chu
mel shiat lo ang mai ani to a zona le chana huna mi pakhatina chung hi hne na anu go hyun changi ne na ani nan hle thu a shiat ve lo te asota chuta ani chuan chu zo na chu lom lo mel ta ka changin kanu kha chu ni khwa ka sha the china tangin kalam mule mi lo ti in asui nge ani ti chuan chu thil chuan ati chian em tak chu chung hei hian ama hring tunu anu nge chu anu ang po in ai lawa asoina po kanu ti lovin khanu kha tingatin asoi ni kha heta langcheng ta em chu go hyun changi fa te pani kha anpi li mung hui le anni chong yu kyang te khan annu chu tunge ani ti an sha tir mi lo ani ti le annu chu ngai na po nei mi lo turin khau takin an en kola chumi wang chuan hunte aliam zel nuwa go hyun chungi fa te chuan annu chu ngai na le thlak helna po an nei to lo ani te chuan alan dan bera go hyun chungi le afa te chu an kal sang hlaka go hyun chungi chuan afa te chu mangai tak chung si en hoi thema se a mu theilawa chuti lai mekin afa ti be thung kha chu hausak na tin reng nen khan an seiliana ma se annu mangai na te chu an dong be theilo ani te chuan go hyun chungi chunga thil thleng te hi mitam tak te chuan in fi anan le an ril sok thlek te thlak nan an man phata a ona chuan mi hausatak chhungkua ami nopui pasal nei tir hi actor le actress te thiltum ber ani to lawa in nei na hian an ma huna tan thil thatak chu asiam sak thei do nia ring talovin rangka chaka siam tan ina tana an ma ni do dan po theilo ai chuan mitam jok chuan nopui pasal nei lo chu an thlang ta jok boka te chuan tuna hian South Korea a actress le entertainment industry a zonglut mitam tak ta chuan an career te hlo tling taka siama an ma ni do dana khosaka an lu thlana ti po chu an du dan dana kalpui the chu an thlang ta zoka chu mai ba ka chungril ro te chu entertainment industry a zonglut me chia te chau chu putalawin South Korea a me chetam tak te chuan me chia te choi sana le an du thlanna ngai pui mo lam te bok an boi pui na sa ta hle bok ani te chuan ton thleng hian go hyun changi po chu entertainment industry a po chuan la in lan ring thinin TV screen a po hmu tur ala tam hle a chunga chuan a hmel thatna te po chu ton ma zong a in anasa le zwa zok emo ti mai to ni in au patel tela alang no pang tel emo ti mai tur khophian oma ma se chutia alarna le a hlot le zong zong ti phena chuan thil tam tak kalsan anga ve hle thunga chungzinga chuan nu ani na tile afa ti po kha an tel ve vek ome chungti awang po chu ani nge yang mi ti hmuwa ain lana piang hian mi te chuan go hyun changi chu actress thiam tak ang chawin an hmulawa nu chak tak mai society in omdan tornia asoi anga omlo ngam andu dan le tha ati anga omngam ngat mi chi chak tak mu in an hmu bok ani ole khati song kha ton chuma kan ngei thak thei chu alo ni le ta a he actress go hyun changi chanchina kan soi tak te atang khan enge in ngei dan comment section lama ilo sei ve le cheu don ya